Kan ti chho nghal bawk mawp ang hei. Tlangval Joela hi kan sawi belh leh lawk tur chu Tringe Pi tan thei tawp a in a lo chhuah thin a, tuna pawh Assistant Secretary ni lai a ni a, a hmun ruak a zau dawn hle ka hria. He kum tir chauh a la ni tak nain a aiawh tur khat te pawh la ngai ang a, a hmun ruak hi a zau dawn hle ka hria a. TKP Luangmual tana mi talent tak a ni a, tawng lamah ni sela eng tawng pawh hi tawng thiam vek mai a ni. Vai tawng pawh, English pawh, Chakma tawng pawh a duh chuan a hmang thei vek a ni. Chuti khawpa mi talent chu a ni a, hei min a lo bosan dawn a ni a, zir i zawh avangin kan ngai dawn hle mai te kha kan sawi hmasa deuh leh. Kan zia deuhin ka hria, an sem kha. Insem zo deuh. Engti zawngin nge interview hi kan kalpui ang aw ka ti a ka ngaihtuah a, a chawpchilh ve ang reng bawk si a. Inbuatsaih thiam, inbuatsaihna pawh ka han deuh dan thiam pawh a har ka ti a. Amaherawhchu chu kan thiam ang tawkin kan ti ve lo bawk mai ang chu. Aw ka dawh ka ka thutna kan lo dah ve deuh. Le. Zirna kawngah eng a hmasa ber atangah chuan eng chen nge eng thleng nge a zir a, eng nge a zawh tih kha kan hriat chak in ka ring a, chung chu hmasa ber atana kan zawt teh ang Valzoel a. Tikhan ei ka chu hei awmawm mai deuh la chhang kawng a. Pathian zarah school kan hi kan tluang khawp mai a, Pathian malsawmna a changa kan chhungkaw background in hria a, amaherawhchu chu Pathianin mal a sawm a, ka nu leh ka pa te pa naute ah A chhia A chhia leh B tha leh pawl khat leh pawl hi break khat a sikul a bul kan kal a, tichuan a bul tanga hriain a. Tichuanin bu hmun lampangah kan chhuk thla a, Primary leh pawl sarih thleng kha Government Middle Sikul-ah Mizo Sikul-ah ka kal a, tichuan Lunglei lampangah kan lo chho a, pawl sawm pawl vel aw, pawl kua leh pawl sawm kha Government High School-ah Lungleiah kan kal a, pawl ka kal a, pawl 11 leh 12 pawh Government Higher-ah ka kal a, College hi Lunglei Government College-ah ka kal a, MSc hi. MZU-ah Mizoram University-a 20 khan ka PG a, tichuan 2024-ah BF Lunglei atang ka zo a, Mizo School chhuak piar ka ni. A lo awm e. A nih leh tuna i i tlinna Higher Secondary School zirtirtu Physics ah zirtirtu in intling a ni. Hei hi eng hnuaia mi nge Mizoram sorkar hnuai nge nge Central lampang kha kha kan hriat chak ang in kan zawt a ni. CSS hnuai ni hei hi Central Service Scheme a ni a, RNSA kan hriat dan chuan tun hma SSA kan tih ang chi kha a ni ta, tunah chuan Samagra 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 Siksha kha a lo ni ta a, aw Central hnuai a nia, amaherawhchu Mizoram sorkar in a control a ni. Tihianin a nih. Hemi i tih hma hianin a tam tak kha i lo dil tawhin ka ring a, eng engah te hianin nge i lo in interview a, i lo dil ve tawh, a vai chuan sawi har mai thei a theih ang ang khanin. Exam hi ka ti nasa ve khawp mai a, MPSC hemi MCS kan tih te MPS kan tih hi, Vawi vawi thum ka exam tawh a, tichuan IAS kan tih Central Service UPSC hi vawi khat ka exam tawh a, tichuan UDC te NDC tih te kha ka exam ve nual tawh a, tichuanin hemi hi ka vawi ka chiang tawh a, vawi 15 tih vel exam a tihna a ni ka hria. A lo awm e. Chu thalai te kha kan hriat ka ring a, hna pakhat hmu tur pawh hianin Vawi tam exam face hi a ngai a, mi vannei te erawh chu vawi khatna pawh an tlang nghal tho tak nain vawi hnih khat exam a tlin loh avanga beidawn kha tunlai tawng takin a sawk thlak a ni. Chuvang chuanin hna khat hna pakhat. Tila hna hmu tur pawh hianin vawi tam exam hmachhawn ngam te pawh kha ngai ta tam tak chu ni se ka vawi 15 vel ka exam tawh a tia beidawnna tur a ni. Thenah chuan tlin inrinna tak tak te pawh kha a neiin ka ring a, Mara chu tunah Pathianin hun remchang tak a ruat sak a, a tha tak mai Central hnuaiah a hmu hi kan lawmpui em em a ni. A tawp ber atanah chuan. Tunah hian Zokhawthar ai awm dawn a ni a, engtin nge ruahmanna insiam kal hun te engtin nge sawng laia i awm dan tur tunah engtin nge ruahmanna insiam ang kha leh i sawi duh a Kohhran ho hnenah pawh thuchah duh te pawh i nei thei a, kha kha sawina hun a hman sak leh lawk ang. Aw, a lo awm hle ka hria, a zau tho a, a vawitia Kohhran FDA hrang hrang tirna kan han thlen a, min ngaih pawimawh sak a, heti zo zai lo kalin thinlung takin lawmthu an sawi ta se, chhungkaw erawhin ka nu thil hmu tur a ngai a, ka tlin chho dan hi an sawi lawk a duh a. Ka first choice ka chu Saiha lamah vek a ni si a, ha ka ti chak ang. A khan a ti a, a ram ri deuh tawk si a, amaherawh chu tah khanin a khaw mi leh sa nena dil kan awm avang khan a khaw mi leh sa khan a ta tichuan panel list a awm ta a, Zokhawthang leh Tala te hi a post a ruak hrim hrim ta tichuanin state lampang atang khan min lo phone ta a, Zokhawthanga awm i hre min te hre lo e ka ti a tikhanin Zokhawthanga khan awm ta tichuan Zokhawthang hi Champhai district a ni a. Darkar 12 ah hian an ti a, Pro Pastor result result chhuak hi kan hriat takah khanin Pro Pastor te leh theih angin VC Secretary lam pawh te kha ka va hrilh a, chuan an team inhawng takin an tihna te ngaihpawimawhin in luah tur te min lo zawh sak a, Pro Pastor kha min lo hmuh sak a, in luah hi a to hle mai a. Cheng sanga a nia chet te pawh kha ram ri a ni a, sumdawn a dawn a ni a, tichuan tum danah chuanin kar leh te kan han tum na hmaiah chuan kan thu ni lo a, joining report a hi thaw leh ni hi pek ngei ngei kan dawn vangin thaw tan hi tum tuk ah khan kan kal a, tia buaina chuvangin kohhran mipui te FD lampang te pawh khan an sawm chuk chuk a ni a, tichuan thaw tan ah kan phei anga chuan ka nu ka nu hi awmpui. Min awmpui rawh ka ti deuh a, a nu nen hian eng emaw hun in hman chat chung an awm ka ring a, ruahman danah chuan amah rawh chu ni pawh hian amah buai ve tho a, a a ki mai turah ka ngai a, tukin hmang chuan ka nu nen a awm tur khan ruahmanna kha kan han siam rih deuh phawt a ni. Tichuan kohhran mipui te pawh min lo tawngtai khum zel a, naupang te mai kan ti a, chulai hmunah hmelhriat neih Piah lohna hmunah awm dawn ni a, inrinni zanah te kan pa te, kan nu leh pa te hmun hrang hrang a awm tawngtaipui lah khan ka tel ve tawh hmel a, a mi mal ang tak te pawn min lo tawngtaipui ta ula, tawngtaipui ka ka ngai dawn vek a min lo hre reng ula tih kha ka ngen duh cheu a ni e. A lo awm e, ka ti zawk thang ni sela, kan sawi belh leh hram duh chu tawp vek na atana thufing te a kan hmu a, kawng zawng zawng ah amah hre vek la, i kawng te chu a ka awm zel ang che tih kan hmu a, TKP pawh citation kan in pek ah hianin i a hnuai a Pathian thu kan tak ang thin a ni. Kan kawng zawng zawng ah Pathian hre reng chunga kan kal chuan zinah fuihna thu kan ngaihthlak ang khanin, Kal sualna lakah te, thil chet sualna lakah te kan him thin a ni. Pathian kan hriat reng kha a pawimawh a ni tih kha kan sawi belh belh a.